Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth thawn hnih bungriat atangin ringtute thil pek. Tin, unaute u, Makedonia rama kohhran ho zinga Pathian khawngaihna pek chu kan hriattir dawn a che u. Khatia hreawma fiahna nasa tak chunga an hlimna liam leh nasa taka an retheihna chu a liam a, an thil phalna nasa taka a chan tak zia kha khawngaihna Mi thianghlimte rawngbawl a tel ve chu nasa taka min dil chiamin an theih tawkin a ni, an theih tawk aia liam pawh anmahni duhthu ngeiin an pe tih ka hriatpui asin. Chu pawh chu kan rin loh ang takin an ti a, Pathian duh zawngin anmahni ngei Lalpa hnenah leh keini hnenah an inpe hmasa te te a ni. Chutichuan, hmana a lo tih tan tawh avang khan He khawngaihna pawh hi nangmahni a ti zo nghal turin ti ta chu kan ngen ta hial a. Chutichuan, engkim, rinna te, thusawi thiamna te, hriatna te, thahnem ngaihna zawng zawng te, min hmangaihna te in ngah ang hian, chu khawngaihna pawh chu in ngah theih nan taimak chhuah rawh u. Thupe lamin ka sawi lova, midang thahnem ngaihna in in hmangaihna tak zia pawh chu fiah turin ka sawi zawk a ni. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a re theihna avanga in lo hausak theihna turin hausa mahsela nangmahni avang ngeiin a lo re theih tak kha in hre si a. Tichuan, chu miah chuan ka ngaihdan ang a ni ka sawi ni. Chu chu in tan a tha si a, kum khat a ni tawh, a tan hmasatute in ni a, in ti tan chauh pawh ni lovin duh pawh in duh tan ta bawk a. Chutichuan, duh turin in inpeihna a awm ang khan In neih ang zela hlenna pawh a awm theihna turin tunah zawng ti hlen tawh rawh u. In peihna chu a awm phawt chuan mi a neih loh pui ni lovin a neih ang zia zela a pek chu lawmtlak a ni si a. Midang an rim lova, nangni in rimna turin ka ti a ni lova, inchawh rual nan in neih liam chu tunlai hian an tlakchham phuhrukna a lo ni a, an neih liam pawh in tlakchham phuhrukna a lo A lo la nih ve thung theihna turin ka ti zawk a ni. Chutichuan, chawhrualna a lo awm thei ang. A chhar tam chuan a chuangin a nei lo va, a chhar tlem chuan a tlak chham hek lo, a tla chham hek lo tih ziak ang khan Tita leh a thiante Tin, in chunga ka thahnem ngaihna ang Tita thinlunga pe thintu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Ani chuan kan ngenna chu a pawm ngei a, nimahsela, Kan ngen avang chauh ni lovin amah ngei chu thahnem ngai tak a ni a, ama duhthlan ngeiin in hnena kal turin a chhuak dawn a ni. Tin, a hnenah unaupa kan tir ve dawn a, ani chu chanchin tha kawnga an fak thu kohhran ho zawng zawngah a thang chhuak a. Chuti chauh pawh a ni lova, Lalpa ropuina tur leh kan inpeihzia entir tura a rawn kan bawl he khawngaihna thu-ah hian, Kan hnena khawfang ve tura kohhran ho ruat ve reng a ni bawk a, a rawn kan bawl he thil pek kawngah hian tuma'n min dem lohna turin kan fimkhur a, Lalpa ngaih chauhah ni lovin mihring ngaih pawh a thil mawi kan ngaihtuah lawk thin a ni. Tin, an hnenah kan unaupa kan kaltir ve dawn a, ani chu kawng tam takah thahnem ngai tak a ni tih vawi tam tak kan fiah tawh a, tunah phei chuan a rin em em che u avangin thahnem a ngai nasa leh zual ta a ni. Tita hi chu ka thian leh nangmahni lama ka thawhpui a ni a, tin, kan unaute hi chu kohhran ho tirh koh, Krista ropuina chu an ni. Chu mi avang chuan inhmangaih tih hriatna leh kan chhuanna che u hriatna chu kohhran ho hmaah chuan an hnenah ti lang rawh u. Bungkuana Mi thianghlimte hnena thil pek. Mi thianghlimte rawngbâwl thu zawng in hnena ka ziak a ngai lo ve. In inpeihzia chu ka hre si a, chu mi kawng thuah chuan kum khat a ni tawh, Akaia ram chu inbuatsaihin an awm ta, tiin Makedonia rama mite hnenah ka chhuang thin che u a. Chutichuan, in thahnem ngaihna chuan an zinga mi tam tak a chawk harh ta a, Nimahsela, chu mi kawng thuah chuan ka chhuanna che u chu engmah lo a lo nih lohna turin unaute hi ka kaltir dawn a, ka sawi ang taka inbuatsaihin in lo awm theih nan. Chuti lo chuan, Makedonia rama mi tuten emaw mi lo zui hlauhin inbuatsaih lova an rawn hmuh che u chuan, keini, nangni kan ti lo. Keini hi kan rinna che u kawngah hian kan mualpho dah ange. Chuvangin, unaute hi in hnena lo kal hmasa a, tlang taka thil pek in tiam tawh kha lo siam lawk tur a ngen tulin ka ring a ni. Chu mi ngei chu lak luih ang lova, tlang taka pek ang zawkin peih sa a a lo awm nan. Amaherawhchu, chutiang kawngah chuan theh tlem chuan a at tlem ang a. Theh tam chuan a at tam bawk ang. Mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh anga ngaia pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se. Pathian chuan hlim taka petu a ni a hmangaih ni. Tin, Pathianin khawngaihna tinreng inchungah a vur thei a ni. Chutichuan, nangnin engkimah a tawk zet nei fovin, hnathawh tha tinreng atan in ngah thei ang. A sem darh a, retheite hnenah a pe a, a felna chu kumkhuain a awm reng tih ziak ang khan. Tin, thil phalna tinreng, keimahni avanga Pathian hnena lawmthu sawina siamtu chu nei tura engkima tih hauhsaka awmin, thehtu hnena chi petu leh ei atana chhang petu chuan in theh tur chi chu a pe ang che uin a tihpun sak ang che u a, in felna rah te chu a tih hlawk sak bawk ang che u. He chhawmdawlna rawngbawlna hian mi thianghlimte tlakchhamna te chu a phuhruk sak chauh pawh a ni si lo va, Pathian hnena lawmthusawina tam tak atangin a luangliam bawk a ni. He rawngbawlna hian a fiahna che u avangin Krista chanchin tha lama inthurin inzawm avang leh anmahni tan leh mi zawng zawng tana thawhlawma inthilphal avang hian Pathian an ti ropui thin asin. Anmahni ngei pawhin inchunga Pathian khawngaihna nasa tak avangin in tana tawngtai chungin an ngai hle che u a ni. A thil pek sawi hleih theih loh avangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Bungsawmna, Pawla na rawngbawlna a tan. Tin, kei Pawla, in zinga in mithmuh a thuhnuai rawlh taka awm a, in hnena awm loh ve leh a nangmahni lam zuam si thin a ngei hian Krista zaidamna leh nunnemna in ka ngen a che u. A ni, in hnena ka awm hunah thenkhat, tisa anga awma min ruat te chunga huai taka awm ka tum ngamna ang hian ka zuam lohna tur che u in ka ngen a che u. Tisa a awm mah ila, tisa indo angin kan indo lo va, keini inralthuamna te chu tisa a mi a ni si lo va, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk. Hnialna te leh thil sang tinreng, Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu thiatin, ngaihtuahna tinreng Krista thuawih nasa lah kan hruai a. In thuawih zia a famkim hunah chuan thuawih lohna zawng zawng phuba la turin kan inpeih bawk a. In mithmuh a thil awm te chu a ni in en thin ni. Tu pawhin Krista ta nia a inrin chuan hei hi mahni in ngaihtuah leh rawh se. Amah chu Krista ta a ni ang bawkin keini pawh kan nih ve hi. Kan thuneihna, nangmahni thiat nan ni lova, nangmahni siam that nan zawka Lalpan min pek hi, chhuang nasa leh zual mah ila ka mualpho dawn si lova, ka lehkha thawn te chuan tih ka lehkha thawn te chuan tih hlauh che u tum anga ka lan loh nan chu chu ka ti a ni. A lehkha thawn te chu a ritin a kho va, a taksa lam erawh chu a awm nem a, a tawng pawh a sit awm a ni, an ti si a. Chutiang mi chuan hei hi ngaihtuah rawh se, in hnena kan awm loh laia lehkha thawna thu a kan awm angin, in hnena kan awm hunah pawh thil tihah kan awm bawk ang. Thenkhat mahni insawimawi te zingah chuan kan inchhiar tel ngam lo va, Anmahni nen kan intehkhin ngam hek lo. Amaherawh chu, anni zawng mahni leh mahni intehin, mahni leh mahni intehkhinin rilru nei lovin an awm. Keini erawh zawng kan tehna tawk a liamah chuan kan uang lo vang a, Pathianin bial min chantir a, chu tehna ang zel chuan kan uang zawk ang. Nangmahni pawh bial hial tura tehna chu. Bial phak loh pui bial bial che u angin kan huam zau lutuk si lo. Krista chanchin tha hrilhin inkhawthleng pawhin kan lo kal kha. Kan tehna tawk liam a mi? Midang thawhrim te chu kan chhuang lo va, inrinna a than ang zelin kan bial chin ang zelah inzingah nasa taka tih lenin kan awm ang tih beiseina kan nei zawk a. Buatsaih sa kawng thu-ah chuan midang bial chhuang lovin In piah lam ram thleng pawha chanchin tha kan hrilh theih nan nimahsela, a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se. Mahni insawimawi chuan fak a hlawh si lo va, Lalpan a sawimawi chuan fak a hlawh zawk a ni. Tihian Korinth thawn hnih bungriat atanga bungsawm kan lo chhiar zo leh ta a, kan thuchhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.